Thirtute chibai kan buk leh vek che u. Khawnvar inleng hun kan lo thleng leh ta reng mai a, tun tumah hianin khawnvar in inleng duhawm tak mai kan nei leh hlauh mai a, anni hi an hmel kan hmu atang pawhin tute nge an nih tih kha chu sawi ngai loin kan hre vek mai awm e. Kumin kum 2023 KNP lemchan tawi intihsiak kan buatsaih tuma kan judge neih te an ni a, tun tumah hianin KNP lemchan tawi intihsiaka judgement an pek dan te bakah lemchan huang chhungah kawng hrang hrang hma kan sawnna tur te pawh sawi ho kan tum dawn a ni. Tun tumah hian kan programme te bul tanga tawp thleng a min lo thlir sak tur khanin kan han sawm leh hmasa cheu a ni. Chibai kan han buk hmasa cheu ang a, tichuanin ka lam hnaih ber tang hianin introduction kha tawi te te khanin kan han pe ang a, chumi piah lamah chuanin nangmahni puiin mipuite tana hriat tur a in duh ang ho kha sawina hun te pawh kha inhmang thei tur a ngai ta ila. Tichuanin ka bul hnaih ber ami hi Pu Silel Engkima a ni a, ani hi film lemchan lamah pawh hianin script writer tha lutuk mai a ni a, Khawng Lungrun tih te, Kantu Express tih te bakah film tha tak tak mai kha A lo ziak nual tawh a, chu hnu ropui tak tak kha a nei a, tichuanin a laiah hianin a hmel kan hmuh pawh hianin kan hre vek awm e, nula Rosangpui Ralte a awm a, ani hi chu lemchan lamah hi chuanin a top ti ila kan sawi sualin ka ring lova, a thiam em em a, tichuanin a thlang berah khuanin Pu Bi Lalbiak Vela a awm a, Pu Bi Vi a, ani pawh hi a hming kan sawi chuanin Mizo industry, film industry ah chuanin sulhnu ropui tak tak nei Mo Kawr tih te, Dengi I love you tih te bakah kan sawi seng lovang. Khang a lo direct tu kha a ni bawk a ni. Tichuanin Pakima tang hianin kan han tan ang a, kan han sawi bakah khanin hemi film industry hrim hrimah hianin eng nge sul hnu dang i lo nei mipui te la hriat loh te pawh tam tak a awmin ka ring a, khang ang kha tlangpui min han hrilh hmasa ta che. Lawm awm e. Nia han sawi hi an nuam lutuk lo thin a, hetia mahni kut chhuak min a min lo ngaihsan sak ve te mual te te i nia han mian zawh takah chuan i a lem chan hrim hrim ah hi chuanin ka luhna hi chu a rei ve deuh tawh a, sawmkaw pariat vel atang khan nia. Chuan drama hi mi a script hi 1994 ah khan Women's Conference ah kan kal tah chuanin Women Conference ah lem chan ho kha ka duh tawk loh na deuh hi ka nei a. Tha deuh hi tih dan awm ve ang a tih hi ka rilru a awm a. Khang lai khanin Women khan ram leh hnam humhalh kum puan khan nei ni. Tah chuan a kum puanah khanin kan thlur bing deuh hlek a chu khang lai khan i hnam dang nupui pasal nei chungchang a nia. Kha khan min thawkna ve em em mai a tichuan Tawlh lo puan tih kha rilruah script kha ka siam ta a, Ziamvawk zawi muai em em kan chang a, Champhaiah conference ah chuan vawi hnih lai min chan nawn tir a, DDK lamin an lo en ve a khatia a replay a kha tichuan min sawm a, tichuanin a film pangngai ang deuh khan an ti ta a, Zozam audio visual ho khan min thla min laksak a maw? Chuan Lengpui Airport ah te khangah te khan kan van nei a, duh tawkin airport te kan zawm ang. Chu chu film anga hetia a drama ang a nih chu Berana kan tih hmasak te chu ni ta a. Tichuanin a drama hrim hrimah chuan Sangni pahnih MTKP inkhawmpui Bazimuala khan Zemabawk TKP te khan kan ropui dawn tih kha kan chang a, a kha Pathianin mal a sawm nasa em em mai a. Tichuan 2003 ah Communication Department BCM khanin film siam ni se an ti a, tah chuan ka kawvah khan a tlak deuh vang khan Christian film, a Mizo Christian film hmasa ber te chu kan han tia a ni tak nge ka hre lo a, ka lo haw tih kha kan han siam a, tichuan mi khang lai khan kan hmanrua engmah changkang lo thiam mi thiam kan ni hran chuang lo va, mahse kan ti ve nawk nawk a ti khan in veng lai khan kan siam a, chumi a kum leh ah chuan 2004 ah TKP Ebenezer Unit Zobawk te nen khan mission lampang hawi tunge kal ang tih kha kan han siam leh ta a. Tichuan chumi hnuah 2006 ah khan Lunglei Karate Association khanin min ziah tir a, tichuan thing serh kan ti a, a kha kan siam leh ta. Tichuanin 2009 min aw Mapuia Leitlang Pictures nen hianin a tun hma atanga lo in hei thil han khawih ho kan nih vang kan inhre tha a. Khawng lungrun kha tikhan min han pem buh bel ve a, an kan han ziak ve nawn aw tikhan a ni ta. Tichuan i 2013 a ni tan ka hria. KTP khanin film tawi intihsiak a minute 50 film intihsiak khan nei a ni. Chhinga veng Branch KTP khan min rawn ziah tir ve a, Kan tu express kha kan tia aw kha kha mi hming put loh dan deuh leh mi tih loh dan deuh hawi zawng kha kan tia. Pathian hianin mal min sawm thin a, chuan an kum leh 2017 ah a nih chu. Tah chuanin Chhinga veng KTP bawk kha Central KTP kumpuan Is Pathian nena len dun tih thupui kha an nei a ni khami kum khan a ning ka hre ka hre sual mai thei a. Tah chuan K Chhinga veng KTP kha an thlang a khami film siam tur khan Central khan tah chuan min rawn ziah tir ve leh a tah chuan lung loh tui kan ti a. Tichuan chu chu a film pangngai deuh a ka ziah ho chu a ni ta a bakah khan hei ah Department hrang hrang ina skit kan han tih ang chi maw minute sawm minute sawm panga tih ang chi kha erawh hi chu ka ziak ve nual mai a i min rawn pe an awm a pe lo an awm bawk a tikhanin ka lo dah tha lem lo a chutiang chu nia i Pathian hianin lemchanah hian dawhkan hi min buatsaih that sak khawp mai a ka thiam vang ni lovin mi ina an lo uar hma te mi in thlah dah lai te kan dang a tikhanin i malsawmna tam tak hi ka dawngin ka hria chu chu ni deuh mai e aw. A va han ropui teh reng em aw tawraw han luh chilh zual te pawh a chak awm ka ti a kha ai thuk zawk a hriat chian te pawh a chak awm erawh chu zawhna tur dang kha a la tam si a a tul chuanin kan la inzawt chho zel turah te pawh ngai ta ila tichuan RSP ah kan han kai chho ang a Lemchan hi engtik atangin nge helamah hianin i luh chhoh tan tih a kha hriat a chak awm ka ti a, tichuanin tunah hianin a chiah chiah chu hriat a har mai thei a, film engzat bawrah nge i lo inlan ve tawh tih a kha tlangpui mai han hrilh la tiraw? Ka lawm e. I kum 2016 nge 17 ni ta kha damna kim tih kha ka film GKP kan Salem GKP film ah khanin supporting role kha ka la ve nih chu. Chu chu hei i ka thiam ka ka tlat ka ka voi khat tina ni ta i rawngbawl na anga ngaia ka awanga chang kha ka ni ta ni kha ka chan hmasak ber ani ta chuanin khami hnu atang khanin usawma te M space hemi te nen hian i thawk chhunzawmin thingtlang tlangval kha ka chan chhunzawm ve ta a i tahan hei Pathian khawngaihna liau liauin mi Mi tam takin min lo hriat ve phah ta khat atang khanin ka chang chho ve ta char char a, Grace M Space nena thawk dun tho khan kan ka chang leh a, chuan Grace zuah khan i Zonet film short film pahnih Mittui tih leh Green Bag tih kha ka chang leh a, chu pawh chu M Space nena thawk dun leh thoin chuan Hmar film ah film pakhat ah ka in lan ve tawh bawk a i Luaithli tih a ni ta. Chuan Nukoki pasal tih kha hei Ubivia te film ah hianin i ka in lan leh a. Chuan tuna kan release Zawh tak chiah maw kawr tih ah khanin ka chang leh bawk a, vaiin pariat a nih chu ka chan ve tak. A va han ropui ve aw, insul hnu te a ropui a, helamah hian inchhuan awm ka ti tak zet a. Tichuanin Pu BV ah kan kan han kai chho leh ang a, film hi engzat chiah nge tunah hianin i lo direct tawh tih a kha hriat a chak awm ka ti a. Tichuanin hemi lama i tui chhoh dana te pawh i ziah chhoh tan dana te pawh kha a bul tan dan ang te kha maw hriat a chak awm ka ti, min han hrilh la tiraw. Aw, ka ziah chhoh dan atang khan Sawi aira Salem TKP khan kan unit khan film siam ve ngawt kan tia damna kim kha min rawn ziah tir a ka direct nghal a hei chu RSP te hunah hian kan han ti ve loh loh kha ni mai a han buaipui ka la kei chu ka la nei tlem a i damna kim zawhah khan where MTKP film kha kan ti leh a chumi zawhah chuan Dengi I love you leh Nukawki pasal leh Mokawr kha a ni mai chumi Panga, panga nih chu, chu bak chu ka la buaipui lo. Umm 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 a nih chu. A dang te pawh kan lo la hmu chho zel tur a beisei ila tawrh a. Tichuanin KNP lemchan tawi intihsiakna lamah khanin han lut chho ta ila, a tu ber eng nge min chhang ang ka hrethiam lo a, nangmahni ah pawh in sawi duh zawng a awm kha chuan kha kha chu in rawn sawi zel thei turah khan in ngai ta ila. Hemi Organizing Committee ina KMP lemchan tawi a han buatsaih a hi enge nangmahni i nangmahni ngaihdan a kha hriat a chak awm ka ti a tha in ti em a chhunzawm zel tlak in ti em tih ah kha in en dikna kawngah khanin min han hrilh hmasa ta phawt ula tiraw khawi ṭing nge min chhang Pu Vivian min chhang hmasa ber se tiraw. Kan chhang che a lawmawm ka ti a tin Baptist nih pawh nuam ka ti a daih mai na kha ti khawp a naupang talent nei tha kan lo kawl tam kha a lawmawm lutuk a ni chuan kan sawi thui hlek anga Tuna an kan Best Actress thlan phei kha chu tuna kan next project an sawm nghal kan lo rilruk a, ka thawhpui pa ngaihawm a fa nai nen maw uluk deuh khan kan en a ni. Ka tiang talent nei tha kha ka lawm lutuk keimah hrim hrim pawh Baptist nihna zawn atang pawn maw amah ni lo pawh hmeichhe naupang dang kha tha deuh deuh an tam a ni. Chuan chu mai bakah puitlingah pawh senior actor hi an vang a nia. Tha hi ka tih ngah khan a bik ten kan sawi leh lawk anga chawnpui ami kha kha a thiam ka ti lutuk a ni. A aw te kha a mawi a, aw mawi hi pawimawh a nia movie ah chuan an chan thiam mai bakah an aw mawi loh hi chuanin eng emaw riau hi awm a ni. Hei kan en dan hi a lo hmuhnawm loh deuh thin a, aw mawi takin a mi an han Eng lo hi Amitabh Bachchan te Morgan Freeman te ho heng ho te sawi kai tak a, an aw hi mawi bawk sia, an hmuhnawm nghal tlat a kha tiang chi kha a lo awm a ni Chawnpuiah khan kha khan chu chu kan sawi a ni. Mi dang hian sawi ve dun nei ang a. Sawi duh in nei ang ka mi chuan chuan chhunzawm zel se tlak in in hria em nge han en dik dan ah khan maw. Nge Mizo naupangah te pawh ni ta se le a vawi khatna ang tak tak a ni ta a, khangah khan eng nge an acting in han hmuh te pawh khanin hma kan lo sawn reng em nge ni a, tun ai hian kan la thleng sang zel thei a tih te pawh kha a awm thei a maw khami kawngah khan. Ei an chhuan awm ka ti tawp a, i a chhan chu chu kei te chu i kan nula kan nih tawh hnuah i film kan chang tan chauh ta, i khangah pawh hei kan la thiam lo lutuk an ni chu i naupang te si khanin i An vawikhatna te pawh ni ve ang. Khangah khanin hei actor tha deuh deuh mai i talent nei tha deuh deuh hmuh tur an awm kha. Kha kha a hlu ka ti a tin hemi KNP film competition awm hi a hlu ka ti chu tikhanin talent nei tha deuh deuh i an rawn chhuah phah a Mizoram mipui ten kan lo hriat phah a. I hei kan hria tho anga tunah i Film hi a hlawk tawh lutuk a ni. I chuvang chuanin hetiang kawnga an talent te i rawn hai chhuak a, film lampanga an rawn kal duh a nih pawhin i kawng a tam tawh a, chutianga hei an talent te tia rawn pho chhuah sak an nih hi a hlu ka tia a lawmawm ka ti tawp a ni mai. Film industry pawn hmasawnna mi thar kha kan hmuh phah zel bawk ang a, tawrh kha ang atang khan a lawmawm lutuk e. Tichuanin Pakima hianin kan han. An van nei hi ka tia tunlai Naupang ho hi maw an van hi ka tihna chu hei han sawi leh thin ta ilangin 2002 vel tangin thla hi video in thla kan la ve a function hrang hrang hi khang lai kha chuanin entirna mipui thla kan la ta nau naupang hei KNP inkhawmpui te pawh hetia camera ina an lam a hawi hianin hei an biru a an zak a tikhan zak lawm lo deuh zak si hei en duh deuh en lo deuh tih then mi tam tak chu i min la suh aw min la suh aw tia lak duh ngawih ngawih mahse nge ni zak thei lo awm deuh awm hreh bawk si khatiang kha an tam a mahse hei kum 20 dawn an ral tawh chuanin khatiang kha a ni tawh miah lo i naupang ho ke thla an lak hian maw hrim hrim in film lo ah pawh chu an vanneihna chu mobile phone thlalak theihna tur changkang tak tak hlir fiah em em kha in tin in kan huam tawh a an mahni leh an mahni a inlak a ti khan film tawi ang chi kha hei mi hriat an siam an siam tawh a Chung boruak in vung chhoh laia KNP ina i film in film tawi in tih si a rawn ti hi a hun hi a a fuh lutuk ka ti maw? I tin naupang han lang reng reng a pawh kha director tha chuan hruat hrual ta se a tha ngawt ang tih tur kha kha ka thiante sawi bakah khan ka hmu teuh a ni. I naupang chang chang naupang ringawtin an anmahni an chang thei lo. Chanpuitu an ngai a, buaipuitu an ngai a. I chung zingah chuanin khan china ka hma mite sawi ang deuh khanin i nu te pa te nula deuh te ka teng khanin hei hi ti ti ta se a tha ngawt ang tih tur ang kha KNP zirtirtu te hnen atang pawh a pawh khan a rawn chhuak ve nawlh nawlh in ka hria maw. Kha kha i tha ka ti hma hmasawn phah nan hian an hmang dawn chiang lutuk a. I Tunah hianin ti hianin result an puang anga, nakin an puang anga tikhanin i film te pawh KNP unit hrang hrang film 43 kha en tur awm dawn ni i khawnvar chanel ah khan maw an en mah anga rin loh deuh deuh a tha kha an hmu ang aw chutiang vel chu ni an van nei Thiam pawn thiam. Umm, en a chak awm tawh a, hmuh a chak awm tawh a. Tichuanin unit 43 lai mai kha an ni a, khangah khanin inkaihhruaina dan te pawha Organizing Committee lam khan an rawn siam ni khan ka hria a. Kha kha unit lam a film rawn theh lut te khanin an zawm tha in ti em? Khami an video siam dan chungchangah te a ni emaw, a timing a ni emaw kha ang zawng zawngah khanin enge inhmuh dan a kha min han hrilh leh ta che u. Thenkhatah kha chuanin Minute 15 rawn pel khan awm thin i kha bak kha guideline vak kha awm lovin ka hria hei ruih theih ruih theih thil lam tih lan loh tih te kha chu awm a kha tiang kha chu guideline a ngai lo tai tai la. Chutianga han pel thui lutuk khan an awm lo va, chuan kha chuan ruih theih thil han ti lang ang chi pawh kha a topic khan a zir lo a topic a han luhpui theih miah loh ang chi kha a ni bawk a. Chuvangin kha ti lamah kha chuan an rawn fall lo hrim hrim. Tin, an fak awm hlawm ka tia, a buaipuitute lam hrim hrim pawh kha ka tiang zawng anga an rawn vaw goal tha hlawm lutuk. A thawnthu leh a Tumah kha maw rawn ṭhelh ang chi khan awm lo. An pakhatna han thlan pawh kha har. Amaherawh chu la thlan loh theih loh a kan thlang a ni mai. Nakinah mipui en theih turin a la awm anga kan hrethiam mai ang. Thlan a har a zia chu maw? Chutiang chu a ni. Aw an inpekna a thuk hlawm lutuk khang kha keimah ni a entute tan pawh khanin thlan chhuah kha a har phah em em a ni. A duh tan pawh Hei he intihsiaka hi a hlawhtlingna kha a ni nghal deuh ringawt tuihin ka hria a, khami an rawn tih tak tak na kha maw? Tin, camera kha hei mobile phone bak hman awih loh tih ni ta hemi camera dang ho kha kan han en pawh khanin hmang ru an awm a nih chuan kan hriat phak a ni lo a, hei eng emaw zeuh zeuh kha marawh chu a tlangpuiin ih phone erawh chu an inchangkan hle a, mahse phone vek a ni ta a, ih thingtlang ti ta ila eh Ka tawng tun lo haw lo sila, khawpui chhung leh thingtlang lampang kha kan film kalphung dan leh kan engmah hi a danglam lo a ni. Khalai kha kan kan rual tlang em em a maw khalai a film thawnthu an rawn ruang am an rawn din danah te khatiang hrim hrimah khanin ih khawpui an nih vanga entir nan Lunglei a ni emaw Aizawl a ni emaw nge ni hetah thingtlang ih motor kawng dung pen hle deuh an ni emaw danglam em em kha ih a awm lem loh marawh chu kan chhe vela kan boruak tawn ang zir zel khanin kan film thawn tu erawh chu kan kalpui hret hret thin maw kha kha chu ih a loh theih lova ih chhan chu central charge ina an chan leh entir nan hetah ih enge ni Khuanghlum unit ina an chan te chu a in ang thei lo hrim hrim ta ni chu an an zing an tho chiah an hmuh kha a in ang lo ve ve ta ni chu a then in inchhawng ropui khir un an hmuh laiin a then chuan ramngaw nuam tak an hmu ta thawnthu kalphung ah pawh kha a in ang thei chiah chuang lo a ni mahse ih nge ni a luan khawm danah erawh chuanin a danglam lo ka ti na ni chu aw ih tin KNP nen china ka hma sawi ang khanin ah An thu awi lohna deuh hleka chu kan vuai cha deuh thin a. Entir nan he lama KNP promoter atangin lehkha an hmu a, chumi ni chhung chuan tih tur a ni, an ti ta a ni. Hun bi an tiam a ni, thehluh hun theih kha, thehluh theih hun kha. Mahse khami rawn pel ṭal ni sarih emaw ni 15 lai rawn pel, khawngaihna avanga, khawngaih leh chhawnna avanga pawm te khan awm a ni. Khalai kha chuan thenkhat kha chuan fall deuh. Aw, chu ti lovah chuanin KNP chu KNP an lo ni. Chutiang chuan ka sawi thiam dan ni chu. Hriat thiam ngaihna ti lai ching kha tam tak kha a awm ang a tawh. Phone hmang tih kha nichinah khan in rawn sawi lang ta a. Khatah khanin hei tuna laiah chuanin film kan han siam chuanin camera tha te pawh a lo ngai tawh a ni. Kha angah khan phone hmang chauh khanin an rawn ti kha a ni ta a. Hei hi tih chi a ni rengin in hria em nge ni a, tun bak hi chu a tih chi tawh lo ang a, hei aia hma kan sawn theihna turin camera Camera tha zawk te hi hmang ta sela tih chiang a tih te pawh nangmahni hei video in hmuh atangin maw film in hmuh atang te pawhin awm thei a ni a, nge ni a a hau tak lo zawkin phone hmang te pawh hianin tih dan hi a awm a nih hi a tih te pawh kha in rilruah khan awm thei kha a ni bawk a ni. Khami chungchangah khan tha in tih em phone hmang chauh a siam tih a kha hriat a chak awmin min han hrilh leh ta ula tawrh Pu Vivi kha han tan leh ta se. Heti e a, kei chu phone a lak ngei kha a tha ka ti a chhan chu skill a bo chuang lo a ni. Camera hman leh phone hman khan engmah skill a danglam lo hrim hrim a, tin kan judgement ah pawh camera tha leh fiah ah khan judgement pakhat mah kan pe lo. A framing dik leh angle leh composition dik ah khan kan en mai a ni. Khatiang hre na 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 chuanin camera Khatiang hre lo na na chuan camera tha pawh hum se hre chuang lo ang. Chu chuvangin hmanraw that leh that loh ah hian engmah a buai lo. Chuvangin phone nge nge kha a fair ka tia. Tin equipment ah ih budget ah thil insen vak ngai lo a. Audio te pawh kha kan tih kan check vak hleinem chutiangin an hriat theih chuan tawk a ni mai kan ti kan ti a, technical ah kan strict lo hrim hrim an aw hriat theih ruai ruai chuanin hei hian chu chu sawi ni maw kan tih ang chi kha chuan kan accept vek mah ka pu lo hrim hrim a maw chuan lo phone ngei a tih kha duhthusam. A camera eng lo hrim hrim kha chu zawk a na intihsiak nan chuan chu chu kan sawi. Tin, ram pum huap a nia, unit kha tam thei ang ber kha tel a ngai a ni. Tih tel se kha eng lo a kha intihsiakna kha a hlawhtling dawn a ni. Engtin an camera pangai tak tak chu mitin chu ti ta ila, unit tuna tel hi tel thei lo tam tak an awm dawn a maw? Phone erawh chu khawi kipah pawh khan signal awmna apiangah a awm a ni. Aw, tiang khanin ih. Kan hmang thei a, kha kha til an tih tam phah ta nih chu. Kha kha a tha ka tia i nia tin a kan hma sawi ang khanin music video te pawh hi a zaiah tho hianin i a takna hi a awm a, a background ah engmah a awm lo. A background avanga music video lar hi kan hre vak lo mai thei. A zai a zai leh hla kha a ni tho a, film pawh a ni tho mai. I a a camera changkang lutuk a fiah lutuk tih avanga film han hit lutuk hi a awm hran lutuk lo va, a thawnthu a tha, a changtu te an thiam, khalai kha khalai tho kha nia maw? Chuvang chuanin tih leh a nih pawnin ih hetiang tho hian ti ta se a tha ka ti. Ti leh dawn ta ila, a KNP lo pawn TKP ang pawn, TKP te hian KTP, KTP ang pawn kum tin ti a ni intihsiak ang chi hi. Heta pawi ka tih ber chu Engmah in workshop pawh nei loin an han hreh ta mai thin ni. Kha a judge pawh har thin. A then chu lo thiam deuh, thiam lo deuh te khan awm ta thin a ni. Lak dan ain a hriat nghal vek a. Kha tiang anga kan han hnawh sa kan in barh lui thin a kha a pawi ka tia. Chu ai chuan ni hnih thum amaw workshop hi a tel tur chu workshop neih pui ta ila. Aw chuti lo chuanin tuna kan kalpuiah chuanin lehkha pawh zir lova exam hual a inawr luh ang chiah ania. Chuan kan han en ta script ziah dan pawh thiam lo ti mai teh ang. Thiam lo chung chungin rawn ti lui a, camera work pawh thiam lo chung chungin an ti lui a, kha ai chuanin Tlema lo inzir si la ni hnih thum velah chuanin script ziah dan te pawh leh a kalphung screenplay han ziah dan te pawh kha inhrilhfiah vek thei a ni. Hei hi a pawimawh lutuk a, hei tuna kan hmuh tam takah pawh keipawh ka la thiam chuang lo script han ziah hian kan han ziak chho ta eng emaw boring information keng thlawt lo scene hi tam thin a ni. Keimah ka ziah pawhin helai chu ka lo ti lova aw chutiang chu tih hi ka la ngah lutuk a ni. Helai chu ka ti a, kan lo hnawh ringawt kha aw tih hi a hnu fe a, hei ral atanga inthlir nawn leh hian ka lo ngah lutuk thin tih ka hria chu chu a vawi khat tihna phei chuan an ngah leh zual. Kan kan inpuang mai mai anga huer film kan ziak ka damna kim ka ziak a an tawng tam em em a, an tawng tam min tia huer kan ti leh a an tawng tlem leh em em a. Chuan Dengi I love you khan han ziak leh a, tah khan a in mix tak tha te deuh hlek a mawni aw ka ti a, chuan nu kawki khan an ziak leh ta, tlem chuan a zia ta deuh a, ka ti ang chho kha hei tawn experience atang hianin a lo inhriat ve lutuk a maw. Hmasawnna atan thlir te tan pawh a pawimawh lutuk a ni tuna i sawi bawk kha maw. Nia Pu BV Hreng Dule khanin script ziak hi ka tia ka ti mai mai a, i ui hi kan ngah lutuk a ni a ziaktute hianin keimahni atanga kan ngaihtuah chhuah kan han ziak a, film an han chang ta a, i a hnu hei han sawi tai langin ka lo haw kan kan tih zawh khan kan edit zawh khan kan manager khalaia kan mane audio visual manager Pu Vanlalruata Colony khan helai hi ka tang hmiang ka tang hmiang a ti a, ani kha i a zir a zir chhuak kha a ni a. Ka ui tlat mai ni. Hei chu a tha ka ti ni aw, hei chu tha ka ti ni aw ka tih kha kum khat a ral a, a kum hnihna vel kan en leh chu kan manager ina ka tang hming a tih kha kat ngai ngawih ngawih kha lo ni. Mahse experience neih lo vang khan kei khan ka lo ui mai mai maw, a misa vel mai mai kha lo nia. A lo a ti hmuhnawm chuang lo va, paih pawh ni la kha thawnthuah kha a danglam. Chutiang chiah chu tunah kan lemchan tawi intihsiakna pawh hian maw i unit Thenkhat chu, Aw, hemi scene hi cut hlawk ta se, tichuanin hun hi an rawn hmang dik chiang a, an a invawrh sang dawn asin mawle, tih ang te kha awm ta a ni. Chu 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 script writer hianin a script ziaka hi vawi khat a ziak zo a, pe nghal lo se, vawi hnih vawi thum, kar khat kar hnih te rial sila chhiar nawn leh ta se tichuanin a tha lo lai kha a lang thin a. Chuti a nih lova ziah zawt a, a lum thar thar tih hete kan theh thang mai chuanin tih that tur hi tam lutuk a ni. Khalai khat ih Uluk leh zual angai script writer tan hian maw? Hmasawn zelna tur atan a pawimawh lutuk ringawt. A ni leh hemi KMP lemchan intihsiakna hian judgement in pek dan a kha hriat a chak awm ka ti a, nikinah result puan hun te pawh an awm anga kha angah khanin unit tin te khan tang tawh vek dawn a ni, top ten chin ngat phei kha chu an lo inbeisei fur tawh anga khang angah khanin eng emaw han sawisel theih te pawh kha thil awm thei a ni a, khang ah khan engtiang nge endikna in pek tih a kha hriat a chak awm ka ti a, tichuanin Pu Kimi khan min han chhang se tawh rawh. Nia. Thil pawimawh deuh a nia hei hi. Tin, a hmasain ka sawi duh chu ka lawmna em em chu hei judge pathum kan awm ta, kei hi Serkawn khua ka nia, an ni hi Salim an ni ta a ni. Tichuanin ih kan committee hemi film lemchan tawi film organising committee member ho zawng zawng leh keini ho atang hian kan awmna unit. KNP tumah lemchan ah hian tel lo a ni. Chumi chu ka sawi duh nasa chu an awmna unit an duhsak bik an ti ang tih ka hlau a, ih a lawmawm em em ka tia tumah an tel lo a ni. Kha kan sawi hmasa duh a nih chu duhsak tur hi kan nei lo. Tak takah chuan Mizoram pum huap a ni. Tichuan sawm film 43 a rawn lut a, kan han inko khawm a hmasa ber atan office ah hian kan en chhuak ta a ni. Kan pathum hian maw? Chuanin vawi khat kha kan thlir ho ta vek a. Mah kan pe lo i a kalphung te kan han sawi tih han kan i sawi ho ta. Tichuan kan insem ta film zawng zawng a kha mahni in en phawt ang kan ti a. Chuan mahni hmunah maw i fimkhur em em khan film 43 chu vawi thum theuh kan en chhuak ta. Tichuan inhre tawn miah lovin mark kan pe ta a ni. Mark kan pek danah pawh hian kan fimkhur em em a, mark uchuak pek theih loh turin full mark leh pass mark pawh awm chu lutuk lovin entir nan entir nan ka sawi ang. Mark nga a hmu a hmu sang mark nga leh mark khat inkarah lo dah ta ila a hmu sang ber khanin i mark nga i a han hmu tur a ni lo. Mark mark thum leh chanve a hmu hniam berin mark khat a hmu tur a ni lo. Mark hnih leh chanve chutiang chuan maw an inkar ah kha i zim thei ang ber turin i siam ang kan ti ta. A detail chuanin i ka sawi lo mek a, a tul hran chuang lo kha kha chu. I tichuanin uluk em emin kan han ti ta, kan han en ta tichuanin kan en rei a ni, en rei pawh maw chu film 43 kha vawi thum en tur chuanin pakhat minute 15 zel ni ta rei ve deuh a nia. Chumi hnuah kan inhmukhawm ta a, kan mark pek theuh kha helai hmunah hianin kan dah khawm ta, kan han total ta engmah bel leh siam that pawh awm lovin a nihna ang khanin a kan rilru hi All Mizoram a ni. Ka ti tawp mai ang. Ei, mahni in, mahni unit bik te kan kohhran bik a ni tih ang chi kha chu kan nei lo. I ka sawi ngam kha ka chu maw? Keimah pawh pakhat mah awm lo. I ka duh lo hrim hrim a he thil hi. Ei, tunah pawh ei Pu BV-a pawh aniang script ziak tur khanin Min rawn ti nasa a ni pawn tiang. Mahse, helaiah hianin kan thut ve dawn avangin pakhat mah kan ziak lo. Kha kha thlirtute pawh min lo hriat pui ula, kan script ziak te kha a awm emaw te kha in tiang tih ka hlau a. Ih, kan inhnam hnaih lo a ni. A en diktu kan nih avangin kan kut chhuak engmah hi a tel tur ni lo kan ti a. Tichuan mark kan han la khawm a, kan mark lak khawm a kha kan han belh khawm ta vek a. Tichuanin chung chu kan tih ang ang khan a lem chuan sub committee hnenah kan pe ta a ni. Tichuanin anni in anni ho khanin chu kan mark ah khanin a pakhatna atanga a sawmna thleng kha chu tikhan mark an tam dan ang khan an lo siam rem ta a ni chu. Chutiang chu ih kan ni a ih sawi leh ka duh chu ih a then chu chu hun tiam belh bawh pelh nasa lutuk te an awm ta. Bawh pelh lo se tha hle mai tih tur ang chi te. Tin, mimal lawmman te pawh kan sem anga top ten atanga lang miah lo te pawh mimal lawmman la an awm mai thei a, ka hre chiah lo va, an lo awm a nih pawhin an thiam a ni mai. Aw, chu top ten a mi kher kha kan thlang chhuak lo. Kan en vang vang a, ama chanvo ah khanin Midang zawng aia thiam kan tih kha a lo inrual riau leh nghal a. An tha hlawm lutuk, amah chu pakhatna thlan loh theih lo a, a tha kha kan thlang a ni mai. Khalai te kha a ni mai. A fair tawk viau te kha a ni mai der a. Tichuanin eng nge an goal ah ti mai ang thupui nei sa a ni a, tah khanin goal ah khan an rawn lut fuh tlangpui hlawm em nge ni a, a then te chu perh san deuh te pawh awm ve tho em ka be lai karah khan. Nia, kan sang leh phawt ang. Ka sawi ka sawi bak kha pu vi leh hei kan nula hianin RSP hian lo sawi sela. I Baptist lampang hi kan thupui thlan hi kan thiam lo thin a. Leh leh tih a awm thin hi buaithlak a ni. Lam khat hi thupui ni ta se. Entir nan thuawihna ni tawp se. Thuawihna leh a awm ta a ni. Hmanah MTKP lem chanah pawh khanin social media hman sual leh nupui pasal ka chu i thenkhat ah chuan a har lo vang mahse tam tak tel tur chuan kan thupui hi a awl tur a ni. I vuak goal a awl tur a ni. Tah chuan mi themthiam khanin a vaw goal mawi mawi lo thei a ni. Khalai zawk khan leh leh a awm hianin i thawnthu ziak a har thin a. Thu har chu ni chuang lo in an ti pawh ni maithei mahse leh a awm hian a ti buaithlak thin a. Tunah chuan an khal goal vek. I a then chu i hnai em em goal line atanga hetia pet goal te pawn awm thei. A then chu long shoot kan ti ang maw? Hetia lehlam goal atanga lehlam goal a en direct a pet goal thei te pawn awm mai thei. A chhan chu kan thawnthu ah khan then chu pan ding ngar ngar ten awm a. Thenkhat erawh chu i hetia thing Tinge ni thing suan kual ang deuh a, he ti hian kual heta tawp a hetia lut ten awm ta, then chu ngil pawt a ti ten awm ta a ni. I an thiam tlangpui a thawnthu ziak tur te kha maw amaherawh chu khami chhungah khan a masala kan tih a neuh neuh laia i mi themthiam ho chuanin tikhanin an belh mawi ta a ni. Khang te te khan i a tlangpui thuin i vuak bet goal lo an awm lo. Bet goal dan erawh chu. An thiam hlawm lutuk. A then phei chu feature film pangai pawh expand theih ang chi tur kha tam ka hmu teuh mai. Hei chu chuti chuan an tih belh se, tih belh se, tih belh se an tih tur ang chi kha maw minute 15 lek story ah khan khatiang khan rawn khung tha deuh deuh, rawn score tha deuh deuh khan awm. Ti chuan sawi ang. Aw, chuanin RSP ah khanin kan han zawh belh duh deuh te chu hei film chang in ni ta a ni, chuan director an awm anga tikhanin an ni direct hnuaiah khan in chang kha a ni ta a, tunah pawh KMP lemchanah pawh an vawikhat ina te a ni deuh fur hlawm anga naupang te phei chu maw hma kan lo sawn zel nan an lo en ve teuh te pawn ka ring a, khangah khan intiangin director inkarah leh a film chang inkarah te pawh khan eng nge relation tha neih kha a pawimawh em tih te Thuawihna pawimawh em tih te hma kan sawn theihna tur anga kha mawi experience atang kha min han hrilh ta che. Aw i lo naupang film ani van aw han sawi chiam tur ang khatiang kha ka hre chuang lo china i zawhna hmasa kha pakhat i lo chhang ve lawk anga china hei Pengkima leh UBVS sawi ang khanin i tun film hi an tha hlawm lutuk anih chu tuna top ten a rawn inhlang kai pha lo ah pawh hianin ui hei ui awm deuh deuh khan awm anih chu mahse i enge i minus point avanga hei i rawn inhlang kai pha lo. Mahse mimal anga hei an chan an part a rawn hneh lutuk si kha tiang kha an awm ve anih chu. Chumi vang chuan khami chu loh theih loh kha a ni ve ta. Ka film chan tawhna hei kan director te hi i kei chu kan lo innel sa leh lo inhre chiang sa kan ni a. Tiangah khanin enge i kan thaw nei tha thei em em anih chu i kan in man a i enge an sawi tawh ang i chumi chu lo ti la tiang chuan awm la min tih ang hi chu i a scene ah actor kan nih chuanin hei director in chutiang chuan awm la min ti a chu i film ka chan dawn hrim hrim pawh hianin min Hei ka scene ka chan tura kha i lung lungngai scene a nih dawn chuanin i hei tia a vuak vet a lo ho ho deuh deuh a lo awm te khang te kha ka duh lo tawp a nih chu kei chu ṭah a ngaih pawn i hei a har han awm thut te kha har ṭhin a nih chu chumi vang chuan kei chu khatiangah te khanin film ka chan ka scene a lungngaih a ngaih dawn te khanin Enge an awm hup hup na zingah te khan ka awm duh lo a tiang khan. A pawimawh a kha kha enge director te thu anga lo awm thiam te leh keimahni ina kan serious kha chuan tawrh a kha khanin kan acting ah pawh khan nasa tak khanin hma kha min sawn tir thei dawn ta tih kha a hriat ta a nangma rawn hlawhtlin chhoh zel te pawh kha ni te pawn a hriat i serious na ah khan maw a pawimawh lutuk a tichuanin Pu BV ah khan kan han kai chho anga hemi KMP lemchan hemi Piah lam thilah hianin nangma mimal lam thil i thil ziah hrang hrang i direct tawh i film direct tawh te pawh kha han zawh che kan han chak deuh hlek a. Khangah khanin engtiangin nge Mizo te hianin hma kan sawn leh zel ang tih a kha hriat a chak awm ka tia film industry ah maw i enge tunah te pawh Christian film te pawh lo chhuak te pawh a lo awm tawh mai thei a. Tin hengah te hianin Christian film tha deuh te hi awm ta sela ram hmasawn nan te pawh hianin hmang tur ang hianin Tih dan te hi a awm em tih te kha anga khanin eng nge nangmahna i ngaih danah kha hriat a chak awm ka ti. Siam ta ila siam theih niin i ring em ram hi film atang te pawh hianin maw kha ang te pawh kha ni ta sela. Nia, tunah chuanin a market hi a pangngai ve tawh a, amaherawhchu mihring hi kan la tlem em mai a, a hlawk lutuk chu la ti chuang miah lo a, amaherawhchu le Mizote hi lemchan ngaina mi kan nia, hmuh kan in en sak Engtikah kan ngaina a ni. Kan in en sak a, kan in kan in ngaihhlut sak thiam bawk a. Hemi ah chuanin i zawh i i sawi chu ka chhang chhuak em aw ka ti. Chhang chhuak tho ta inti nan tunah pawh Christian film a lo awm ta ta ruah kan mipui te chuan kan lo en a kan lo ngai hlu lutuk ta a nih chu. Khang atang hai tun hei kan ram dinhmun te pawh Ih corruption ah te pawh a nasa ta rawng chhia kan ti em em ta nih chu. Tunah chuan Mizo te chuanin hei film te pawh kan lo ngaina tawh ta, kan lo en ve nasa tawh em em ta a. Khang atang te pawh khanin mipui te ah va influence tur ang khan ram siam tha tur zawng te pawh hian film te hi han awm chho thei dawn ta sela, khang ah te khan hmalak dan te pawh awm angem nangmahni lam atang te pawh in tih ah te pawh kha hriat a chak awm kan ti. A awm lutuk Hei a chhan chu hei Mizo chu film kan siam hianin zirtir nei zir thil zirtir chhuah nei ngei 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 tum film ang te kan ning thin a nih chu i tuna hei ubi ve pawh kha a film zia hi nu kawki ah te pawh nia nga mawkawr ah te pawh a pumpui kha chuanin hei i kan ram chungchang pawh ni se Christian na pawh ni se. A film ah kha khami pumpui kha chu ni lo mahse a karah khan khatiang kha aw rawn zeh tel kha a nei teuh thin khatiang kha a tangkai film ah chuan maw a awm thei lutuk a si. Chuanin Christian film deuh hei Mizo Mizo te chu Christian hnam kan ni kan inti ta a hei in film ziah ah te chuanin a then chu comedy te romantic te pawh kha a tel ta a khang te ang lo a hei Christian film tawp ang te hianin awm dawn ta ang sela chung te pawh chu thil tih chi ah in ngai em? E tih chi e A nihna takah chuan Mizo te chu kohhran bela chhum hmin vek kan nia. Chawlh ni tin inkhawm tlut mai maw a tih kha kan nih tlat avang hianin a market ah chuan a tha ber lo thei lo Christian film kha maw ka ti zawngah chuan ti mai teh ang. Tin ram siam thatna ang chi ah pawh ah tih theih teh meuh mai. Nichin a RSP in rawn sawi ang deuh khan kei chu zep nak emaw kan ram sorkar dik lohna hi ka zep ngei ngei. Tlem tal hi. Chu chu han en uluk ta pawh ni ula Dengi ah ka dah tel a, Nukawki ah Mokawr thleng pawn kha kha eng emaw hei kan sorkar duh khawp lohna ang chi hi leh khatiang kha zeh tel hi ka hreh lem lo. Aw aw a pawimawh lutuk e. Tichuanin RSP ah khanin hun hmasa lamah pawh khan in sawi lang deuh tawh tho ta a, eizawnna na tlak tawh lutuk tih kha in sawi lang actor i nihna ah khanin hei thirtute zingah te pawh film chan lama Lo luhchilh chho duh te pawh kha awm thei an ni a, khangah khan eizawnna la tlak chho tak tak i ti em? Hei hi luhchilh chi tak tak i ti em? tih ah pawh kha min han hrilh ta la tawrh aw. Umm aw elo hei a hma kan film chan tirh ti ve ila khat khang ang ngaihtuah chuan tuna kan dinhmun te chu a inthlau ve tawh lutuk a nih chu a hlawh chungchang angah pawh chumi vang chuanin ih Mizo film te pawh hetiang kan inngaihhlut chhoh sak zel a kha kha a hlu ka tia. Lo la chang tur te pawhin tun atang kum sawmah chuanin ih hei eizawn nan ka tak tak hianin kan hmang thei dawn tunah chuanin nia ih eizawn nan kan tih khanin ih mahni mamawh te maw chhungte tihbuai ngai miah loin ih ih hei mahni kha kan in kan thil mamawh te kan in lei ve thei anih chu khang kha a hlu a pawh an lo aw chuvang chuanin naupang aw hei tuna film a rawn hei an talent te tiang rawn hai chhuah sak anih te pawh hi ih lo en liam sak emaw enge film ho deuh a lo ngaihsak lo khanin ih an hma lam hun atan khanin kawng tam tak anmahni in to delh theihna tur pawh a ni tih kha lo hriat sak se. I lo ngaihlu deuh deuh se tih kha film hi tih khan sawi lang tel chu. A pawimawh lutuk ringawt. Tunlaiah chuan zirna hi chu a pawimawh na meuh mai a, kan zir tur a ni a, amaherawh chu kan lehkha thiam dan chen te a inang lo va, keimahni talent theuh kan nuam tih zawng theuh hlawhtling tura kan be a kha a pawimawh ta a. Kan han zawt lang leh rawt cheng a, thil pakhat chiah hi hmar film ah te pawh khan in lan ni kha ka lo hria a, hemi film i chan chungchang hrim hrim ah hianin enge harsai tih deuh lai hei tawng hrang te pawh lo nia ang maw kha angah khanin enge I experience hrim hrim kha tlangpuiin han sawi teh i film chan phung hrim hrim ah maw? Aw aw kan inbiak chan tirh pawh kha hei i Mizo tawng thiam deuh kan thiannu i kal tlang khan kan inbian mahni nen kha chuan hmar tawng hi i enge eng a tlangpui kha chu lo hre ve mai ila han tawng tak tak hi chuanin kan bo tlat a nih chu khami vang khan kan in be pawp lawk thei lo a chuanin mahse an film Christian movie ni ve a ni ve ta chumi chu Luaithli tih kha chuan keimah kha min lo duh ve a chuanin dawr an nuam em em a tin anmahni an tlawm bawk a nih chu chuan tikhan ka chhuk thla a kan chang chho a ih harsa ka tih chu aw tawng in hriat tawn chungchang ah khan a nia ih tin anmahni ah pawh an film siam vawikhatna ang kha a ni ve a tam takah chuanin ih Enge experience a nei lo te an nih avang khanin ih harsa ve deuh leh hei keimah pawn a chutiang chuan chutiang chuanin ti zawk ta ula tih ang han hrilh ve leh nawk nawk ang te pawh kha ka nei ta ih a nuam ka tia a hlu ka tia hmar kan unau te nena ka tia ih thawk dun the ka awm hrim hrim pawh kha a hlu ka tia. A lo awm lutuk e. Tichuanin Pu Kimah hian kan han zawt leh ang a, hei ka ani hi chu kan lo mi hmasa deuh hlek tawh kha a ni a ti mai ang maw a film script A lo ziah te pawh kha hei khawnglung run kan tih te leh thing serh tih te pawh kha hmanlai kha an chang chho ve deuh tawh a ni. Kan tunlai film te nen chuan khang ang in han ziah chhoh tirh leh kan tun hnu movies te han khai kim phei chuanin danglamna tam tak kha a awm ve tawh ang a, hmasawnna tam tak pawh i hmuhin ka ring a, khami inkar vela kha min han sawi chhuah sak ta che ta rawh. Nia, Keini hi thiam vang a zia kha kan ni lo hei. Mi ina min pem bu bel ve deuh vang kha tia ti ve nung kha kan nia maw. I a script hrim hrim ah hi chuan danglam na em em hi chu a awm lo marawh chu kan tawngkam hmanah hian leh kan thawnthu ruang am din duh dan te hi a lo in ang tawh lo va. Keini ziah tirh velah chuanin engtin a sawi tak khan zirtir nei deuh ngun deuh a kan han tih han en reng reng pawh a a tawp tur hriat lawk theih ang chi kha a ni tlangpui khang hun laia i Mizo film rawn kal reng reng a kha. Tunah chuan ni tawh lo a engtin tak tawp ang maw kan ti kan ti kan kual kan kual a tawp a kan rin loh deuh min keuh thlu thin a. Tunlai mi te an thiam em em a ni i script ziakah hian. Amah erawh chu ka sawi duh chu tawngkam hi uluk a ngai a ni. Entir nan hei ka bula mi RSP hi film star kha a ni ta a ni. Mizo tawng pangngaia kan hman ni lem lo kha a tawng dik lovin lo sawi ta se, a entu chuanin a tawngkam a copy nga kha tawng dik sa kha dik lo angin a kal thei dawn a ni. Chuvang chuan script ziakah hianin tawng hi i hei tawng rawn piang thar kan tih ang te chu a awm ngei ngei ta khang kha chu kan sawi phak lo va tawng kum za pawh ral se tawng thi lo tur hi kan nei ni i kan hman reng tur hi maw khang kha hman hram hram ni ni se chu film chu a hlu a i a daih rei bik a ni kan Mizo society a mawi lai leh a tha lai ang hi i engemaw lai hian ngun lovin zeh zeuh dan hi a awm a ni. Hei kan society chawi maw chawi chawi nun zel a hi maw a tha lai ho hi. Chutiang chu mi zawt chiah lo na a tun thawn thu ah pawh hian ka sawi duh chu tha ka ti em em chu hei a guideline an siam tho na chung khanin that loh phawt a that tir hi a ngai lo. That loh na hianin a that loh lai scene hi kan mitah hian a lang tam lutuk a maw? An that hnu scene e kha tawi te ni tawh thin sia. An inhmu chhuak a tawp tlangpui ni. Chutiang lo chuan kan script writer te hian film hi ziak thiam se ka duh ni. A chhan chu lu an hreng a, lai hian rawmawlin an hreng leh a, ih an mit an meng sen deuh a, an kal bai a, addict tihna a ni. Khang kha rei tak kha kan thawnthu kha luah ta tawpah chuan a inhmu chhuak a inhmu chhuak a chuan a thawnthu a rei tawh lutuk a a film kha tawp a ruai kha a inta thin a ni. Chutiang ni lo chuan an chhiat lai leh an sual lai lang kher lo pawhin thawnthu hmuhnawm hi a tam a ni. Chuvang chuanin ih kan script writer te hi hetia an han zing tho a an hmuh phak bakah hian thil tam tak a awm a ni tih hriain ih ziak sela khawvelah hian film a tam lutuk a Mizo ah pawh ti zat kei ringawt pawn heti zat ka ziah chuanin Hei ka bula mite chuan a let an ziak ang a, tikhanin i vai entir nan i South Indian te Bollywood ah te pawh film a tam lutuk kum khat chhuak hi sawi se an ni lo. Thawnthu hi in an chang awm a ni. Chu mihring nun vek kha kan base ta sia maw? Chuvang chuan kan thawnthu hi in ang hi a tam em em a, amaherawh chu ka ti teh ang Mizo pa ina Tute thawnthu maw ru chhuak a Mizo mil tura a her rem hi ka hmu ta mutuk a ni. Ka ngaisang lo. Marawh chu kan mihring nunah chuan in ang tlang a awm thin. A lo in ang palh chu a awm lo thei lo chu thawnthu ta mutuk ah khan maw. Chuvang chuanin kan script writer te hi an lo en ve a nih chuanin tang ula i Mi tih hnu ni lovin mahni in ngaihtuah chhuah tur a tam lutuk khawvelah hian thawnthu hi aw mi tih ngai mi lo chu a awm lo mai thei a, a engemaw lai chu in ang chu a awm mai thei mahse ih a thar hi ngaihtuah chhuak ang aw mi chul ram mi chul tawh hnu rih thar leh hi a hmuhnawm tak tak lo a tlo tak tak lo tih kha kan sawi kual dawn ni chu. Aw aw a lawmawm lutuk. Tichuan Pu Bivia khan kan han kai chho leh ang a. Tunah hianin hei lemchan intihsiak te pawh kan uar chho a, Mizo te pawhin kan hlu chho em em a. Tin a TKP ang zawng te pawhin unit bil bil te pawhin hei lemchan intihsiak tawi te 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 pawh kha kan huaihawt fo thin ta a ni. Chuvang chuanin thlirtute zingah pawh lo hre chak tam tak an awm ka ring a, engtiangin nge hma kan sawn thei ang a, film direct kawngah a ni emaw, A chan kawngah te pawh ni ta se la maw? Hemi kawnga film industry hma kan sawn zel theihna tur atan eng nge ni pawimawh i tih tih vela kha min han hrilh ta la tiraw? Nia, aw. A pawimawhna hmasa berah chuanin va tumna ringawt ai khanin zir ve pawimawh a ni. A making ah pawh hrim hrim ah pawh ka ti lo a, mi an thiam em mai tia tih ve tum ringawt kha a harsa lutuk a ni. Va luh chilh ve ruai kha theih chu theih teh meuh amaherawhchu le a hnuah khanin an han an han siam a duhthu lo sam ta thin lo ni. Youtube ah te en en ngun ve ngai ni. A awmzia chuanin kan sawi lawk anga a technical deuh mai thei a, a lo theih lo mi lo hrethiam ula sap tawng ka lo hmang pal nih pawn opening scene atang hrim hrimin uluk a ngai tawp mai ni. Every scene is Like painting tih ni tawp. Scene tih hi painting ang deuh tho uluk a ngai. Camera angle hrim hrim ah pawh a sawi em a lek em tih hi kan uluk a ni kan shot hrim hrim ah pawh. Tin a thui lutuk ang em aw. A rules hrim hrim ah pawh hei 180 degree kan tia heng te thleng hian uluk ngai lutuk a ni. Chuti lo ah chuanin a let hei a let ling hu thei tiang tiang te kha awm vek a ni. A rules hrim hrim hi kha tiang pawh kha hre lovin a an han ti tawp hi chu en hi chu hahthlak thin a nawlpui ah chuan hei ah eng kan sawi mai mai anga salvation Hemi territorial pawh hi ka judge sak tawh a, khangah pawh tha deuh deuh an awm rualin nawi ve deuh deuh khan awm tho a ni. Hei keini ah pawh a ni tho TKP ah pawh TKP kha kan judge tawh bawkin ka hria. Aw khatah pawh khanin tha deuh deuh an awm rualin nawi deuh deuh khan awm a ni. Khatiang a nih tlat avang khanin tih dawn chuan hetiang huaihawt dawn chuan a tel tur te hi workshop neih pui ngei ngei hi kei chu ka duh tawh a ni. Tunah chuanin tlemin a ngaih nan lo hriat deuh vang a. A tui mi phei chuanin kha kha nuam an tiang kan thiam a tihna ni lovin a thiam kha ruih mai tur. Hei Mascom zir chhuak te pawn tam khang ho khanin ni hnih khat workshop min lo neih pui teu tih pawn request sela chu chu pawimawh lutuk chu ti lova siam ang u tia in tel tir ngawt ang chi kha A fuh ber thin lo a, a script writing hrim hrim ah pawh maw? A pawimawh lutuk ringawt. Kan lo inzir ve a, blind lutuk a luh tawp kha chuanin thil hi a hlawhtling mawh a tin a entu atan pawh khan a hmuhnawm loh thin a. Chuvang chuan kan lo inzir zau ve a, kan lo hriat ve te kha a pawimawh ta a. Tichuanin RSP kan zawt leh cheng hei tunah pawh film chan lem chan lamah mi thar an rawn chhuak ta nual a ni. Film te pawh tam tak a rawn chhuak tawh ta a. Hengah hianin film lo chang leh zel duh te tan te pawh ni ta sela enge ne nangmah ah pawimawh i tih entirna a script i hmu a, a lungngaihna tur angah te pawh khan a then te chu ṭah harsa tih te pawh khan a awm thei ta a, mihring in ang lo ta a. Khangah khan engtiang enge a script ang takin enge tak tak anga chang va chang chhuak tur khanin enge pawimawh i tih nangmah ah khan maw? Mahni i lo in Hei lo lo in en lawk that ve kha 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 pawimawh ka tia. A chhan chu si a set a kan awm tawh chuanin ih hei camera hmaah khan kan kan awm a, ih expression kan pek danah te kan tawng dan ih khatiang zawng zawng kha ih tin dialogue thlengin tih kawp te lo har tawh thin a nih chu. Ih dialogue kan bel loh te hianin ih kan hei Expression kan pek kha a buai vek a nih chu eng nge ka sawi leh tur kha leh eng nge ka sawi tur kha tih ngaihtuah pah te lo ngai ta a chuvang chuanin ih actor kan actor tha kan nih duh chuanin ai mahni lo in en lawk a dialogue kha hei hriat that em em kha a pawimawh ka ti ve a keimah chuan chuanin Chuan mimal anga pawimawh ka tih ve deuh i pawn lam deuh a sia chuan i mahni tawka mahni nun uluk hi pawimawh ve ka tia chhan chu i eng kawng tam takah mi hianin engah vak min lo ngai lo maw kan tih pawh hianin i enga tan mah min ngai lo tu pawh hianin hei Engtia kan tih ang aw kan kan thil tih engkim kha min lo judge ve duh tho a nih chu. Khatah khang te te ah khanin mi zinga kan awm danah te engkimah film kan chan loh ah pawh khanin hei midang te aia ih ho te te a kan fimkhur ve kha a ngai tawhin ka hria. Khami khanin ih kan film channa thleng khan a nghawng ve thei a nih chu. Ih hei mi ina min ngaihhlut loh theih deuhna tura kan awm palh te kha pawi ka tia ih Aw, a pawimawh lutuk ringawt kan nun kan uluk a khat erawh mi in min lo en reng si a, thil dang film film tha deuh ah pawh khan va in lan leh mai la heti lama kan nun dan khan in a zir loh chuan in mi kha hip thei tawh chuang lo a, a pawimawh lutuk a ni kha kha. Tichuan in kan hun tawp lam kan hnaih chho dawn ang a, Pukima atang hian in tan ta ila eng nge nangmahni lamah sawi duh hrim hrim hemi in en dikna huang chhungah a ni emaw tina film industry ah pawh a ni ta sela khami ang huang chhung hrim hrim ah khan in sawi duh in neih chuan in Pukima atang hian tan chho ta ila tiraw. Awle ka lawm e. I film hi nia khawvelah hianin eizawnna kum bithliah awm lo hi tam lutuk a awm mai thei mahse chung zingah chuanin film chan hi a naupang lutuk a tih awm lo a, a upa lutuk a tih awm lo a, a mite pate pawh an tar tulh tulh a, an hlawh hi tam tulh tulh mai a ni. I khatiang khanin film chang hi nia sawi ang khanin eizawnna tlak hian tling chho dawn tawh a, kan van nei em em a tikhanin a disc zawrh chhuah mahni changtu te an zawrh dual dual ang hai tawh lo va, tikhanin call hmangin phone ah tikhan a hmet khawp a tikhan an lei tikhan a ni vek tawh a tin van nei lutuk a ni. Chuan tuna kan lemchan en dik ho ah khan sawi duh ka neih chu ih kan hnam zia rang pakhat lang chiang em em chu in lak in lak khawngaihthlak Tir kan tumna khan hmeithai chhungkua 15 an awm a ni. Aw, 43 ah kan maw? A ning ka 15 vel ning ka hria a aw. Tichuanin 15 ah khanin KNP member nu leh pa a. Tanga anmahni tiat rualpui deuh leh kum bithli en pawha a hmel lan dan ang reng a nu ka nu ka pa inti dut dut khan awm a ni. Umm chu chutiang chu ka sawi duhna chhan chu ih thenkhatah chuanin nu leh pa tak takin an rawn chanpui hlawp hlawp mai a ni. Ih khatah khan kan kan film khami en dik chhungah khan a tel thei vek. KNP member chauhin chan tur tihna a ni lo a ni. Thenkhat chuanin KNP zaipawl nen kan ngaih bel a. Entirna KNP zaipawl chu member zawng zawng kha an ding mai a, an zai mai a. I zirtirtu ten an zaipui lo. Mah chu chu zaipawl a ni. I anmahni atangin conductor an awm a. Mahse tunah chuanin KNP member kha khanin thla la dawn ta se. Edit dawn ta se. KNP KNP lemchan intihsiak tih vanga a bul atanga tawp thleng a KNP tih kha khatiang tur khan he he thil hi ruahman a ni lo a ni. I unit in an chang ang. Unit tih ah chuan a hruaitu te pawh an tel ve a ni. Nu leh pa te pawh an rawn tel a, an rawn lang lawp lawp a, a then chu a naupang ngei te pawh nu leh pa, a nu a pa intih te pawh an awm a ni. Amaherawhchu a hmuhnawm leh hmuhnawm loh laiah hi chuan keimah hi chuanin Judge pawhin a tel lo aw kha kha. Nu chu nu, pa chu pa ni ni se. KNP member ka nu leh pa chan hi keimah ah hi chuan ka ti ngai lo, ka ziak ngai lo, ei skit ka ziak a pawh maw. I marawh chu ka judge na chu ni lo. Khalai kha chu maw an rawn chan tawh chuan tiang kha chu ni ta se. A leh pekah kan ti leh nih pawn kha kha chu hre ta ila. Tin i hmeithai tir avanga khawngaihthlak viau tura kan ngaih ziah te pawh hi a hun tawh lo ka tia. I patung kan tih ang chi maw hei chhungkaw pangngai ang te pawh lo ni ve rawh se. Khawngaihthlak kha chu a belh a bilh leh luh theih tho a ni khalai khan i a tawpah mama pa heti a hlawhtlin hei hmu ve em. A tawpa hnuk khan tih ulh kher a kha kan tam a ni tunah khan maw a tha lo ka ti lo. Mahse ti leh hunah chuan khatiang lo deuh te pawh khan a her rem ve thei ang a. Ina rilru te kha ka pu deuh a. I kan lemchan en dik na kawngah te a changtu te kalphung hrim hrim ah erawh chuan kan vawi khatna ah hian ka rin phak bak aiin a sang a tha. I khawi hmun pawh thingtlang leh tlanglo te pawh kan intuk tlang rual in ka hria a. Amaherawh chu a thiam bik erawh chu awm zel a ni. Hmeltha kan tih te pawh hi an that tak tak chuanin mi mit hi Chun chu nuah chuan miten ang lo tih te chu kan hmeltha tih kha that tawk lo vang a nia. A that tak tak chuanin mit hi fu thup mai a ni. Khatiang deuh hlek khanin tun tumah pawh hian a thiam a kha chu mit kha rual tlat a nih chu. Chutiang vel chu a ni a. Ti leh zel na tlak a ni he thil hi. Tun ai tam te pawh hi la tel sila i lemchan hi rawngbawlna tha lutuk a ni. I a lem hmanga mi ina kan a taka kan sawi ngam loh hi a lemchan ah chuan kan sawi ngam vek. I chu chu rawngbawlna a tha lutuk a ka la sawi ngai loh chu lemchan tluka rawngbawlna hlawhtling leh i effect eng nge ni tha hi mi i pulpit sermon chu a ral mai a lemchan erawh chu mitthla a lang reng a ni. Chuvang chuan a tak ngei a chet zel an tir hi engvangin nge advertisement hi company ho in to tak tak a an tih kan tih chuan kan mitthla a lang a awm tlat a ni. A tui hmel te, a rim tui hmel te, a nalh te kha a awm ta. Chutiang chiah chuan rawngbawlna pawh hianin Kristian nih te, Kristian nun kawng zawh te hi a it awm a ni, a nuam a ni tih kha kan lantir hian mi thinlungah mitthla a lang a. Chu chu rawngbawlna zawng zawngah hau tak deuh mah se lemchan rawngbawlna hi rawngbawlna hlawk ber te zing a mi a ni. Tikhan kan sawi nih chu. Aw aw lawmawm lutuk. Chuan recipe sawi tawh. Aw keipawh ka engkim a sawi ang deuh khanin I tun tum kan hemi kan ti lo KNP film competition a awm hi a lawmawm ka ti a, hlu ka ti a. I hei nu leh pa puitling comment angah te pawh khan hei puitling tel an tam chi tiang vel te pawh kha a awm teuh ta mar chu khang an tel avang khanin judge point ah khanin a va tam phah chuang lo ta. Mahse kha ang a hei Nu leh pa i an rawn tel te kha a tha ka tia i i a chhan chu kan sawi ang khanin i film te pawh a la awm zel ang a hmel ngai reng te hi an kan ning a ni chu Mizo chu thil ngai ning ning hma kan ni ta i keimahni te pawh tunah hianin min ning deuh deuh an awm teuh tawh ang a hmel ngai maw i hetiang ah te khanin film an siam dawn a hei director te pawn a tia i Actor thar zawn te kha thil buaithlak lutuk a ni mahse hmel thar duh si eh khatia ang ang atan te pawh khan tuna competition awm hi a tha khatian hei nu leh pa atan tur ringawt pawh actor tha deuh deuh an awm nghal teuh a tin naupangah pawh chuti bawk ih chuvang chuanin ih a Mizoram pum huap ang pawhin ih hei A film tan hrim hrim pawh aw thil tangkai tak tur a niin ka hria a, hetiang an buatsaih hi a lawmawm ka tia. Aw, a lawmawm lutuk e. Chuan Pu Bivia, eng nge sawi duh a nih? Aw, Nia, sawi dui neih tih tak chuan kan sawi leh lawk mai ang a. A hmasa berah chuanin hetiang film competition hi kan buatsaih thin a ni. A buatsaihtute'n eng rilru pui nge an tih thin aw tih hriat ka duh ta daih a ni. Daih mai na. A awmzia chuan A making a khami buaipuitu te khan hemi industry rawn luh chilh a film siam zui tur hian an duh thin nge? Khami a englo hrim hrim ah kha a thawnthu tih vel kha entir nei tura chan chhuah tir nge an tum tih thleng hianin helai zawhna hi ka nei thin a ni. Tin a siamtu te pawh pakhatna an ni an nia a zo der kha ai khan ke hi rawn ke hi pen ngam se Mizo film industry ah pawh rawn lut ngam se a siamtu te kha heng thleng hianin Hei ka duhpui lutuk thin. Chu chu ka englo kan judge na reng reng ah pawhin kan judge na ti ve reng reng tih khang lang ila hetianga ka thusawi ah pawhin rawn lut siam ve rawh u tih hian ka ti ngei ngei. Pakhatna chin phei chu an lo that tlangpui thin a maw bawk a na. Ka ti ngah khanin tuna mi ang te pawh hi nakin zelah chuanin Film hi rawn tuipui nan phah nan hmang se ka duh. A siamtu te lam zawk a nih chu ka sawi. Direct eng a script ziaktu te pawh script dang hi kan buaipui ve leh chhin teh ang tih hi rawn challenging ang challenge na ang a ngai se la maw. Chuan keimah mimal kan sawi zui lawk mai mai a. Ka movie en dan hi a dang leh hlek dek bawk a, kei chu mina hmuhnawm lo an tih te pawh hi en hram hi ka duh thin. A chhan chu engtin nge hmuhnawm lo an tihna chhan hei engtin nge hei a hmuh hei ai hmuhnawm hian a awm thei ang le tih rilru pawh en hi ka ngah maw. A hmuhnawm hi chu vawikhat ka en a ka duh tawk mai fo khatiang kha ka keimah khan sawi mai mai ni chu chulai te chu. Chuvangin he tuna pakhatna te pawh hian a dang a ai tha rawn buaipui leh tur hian ka sawm. Aw aw, tawpsan loin film industry hma kan sawn zel nan te pawh tawrh aw, kan theihna zawn theuh a kan beih zel a kha pawimawh hle a ni. Tichuanin hei vawiin nia in hun hlu tak sengin helai hmunah in rawn kal a, in zavai chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tichuanin film industry ina hma lo sawn zel theih nan khanin in theihna zawn theuhah khanin Hma kha lo la in theih tawp kha lo chhuah zel ta ula tiin duhsakna kha kan han hlan bawk che u a ni. Awle, ka ti zawng kha tun tum atana khawnvar inleng kan hman ho theih chu a ni a, thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.